hero ni omzia hi enge thimkara eng moi tak lo chuak mihring ten hun khir tak kan ma chon laia hun taka tron pui tu lo lang te hero chun ni chu mi te chon mi pui te thin lunga nge takin ngai san nan tu tlata chu chon hero te chu ti hero le zwal sawani chuan tu te po hian hero kan nei veka hero chu kan ni vek thei bok tin linling chon presentation hi lo pe mol mol a boss chuan lo pot chat vatin tunge kan client hi hriami alo ti heling chuan hria ele the perfect hero nice mole aron ti a boss bok chuan ani chuan hero kan ni vek thei hero kan siam thei ti kwal du anga yami nice chungchang chi highlight turani i hriamo aron ti deuh vaka ling chuan thiam takaron soifi azung zungin a presentation ming chu to be hero x ani thuron soya x omzia churon soifi abokin hero number 1 chinchia nani mai baka ama ang mipangai te po hero anni thei ti antir tu ni thuron soi para a boss bok chuan lo pot chat le vatin hero anga omitum ve lamo komeng zat ngei ni naupang hanin ente hero ni tla ka in ngai reng ami eng ability ngei nei hero ni turin eng nung chang ngei nei minaran mipangai ve mai ni khalo ti khum le zek mai ala du tok mai lo hero ni thei danum chun churim takai thoa lo tlin nai mu chawin ani aron ti le sham lingpon ma se ron ti dek tia ma se ti ngai lo kal mai te alo ti le treatment corporation an manager miss j ti chon lo call bokin rang takin chang vata miss j chon presentation proposal chon ton to thuron shil linga boss chon ngai na shelo hle a online pe che lo thua sei man chok tia call choron ti top mak ling chuan ni zan khan proposal chu thon turin min ti kharun ti chia chu room to kalomel dur khui in pek la chuak ro aron ti ling pon du thlan tur dang nei talo a presentation chu pombor chawin building chunga chon beidon mel zen na ding me hnia midang te hero ni the nana the top lo chu ka ang atinwa nuwa mai anunga signboard a chon top hero ni mek nai salem choin tar kwaw boka ama chu in dem hlein hero ten mi puiterin an hlo angarin hlo be chu har sadon hle hian a hre ama lema choin be mol chutia beidon taka din lai tak chuan me che hero zinga lar em mai mun chuan hey ril ru hadam tak khanom ro aron ti amun mo tin anui suka ma se thlama saloka mun le nice te promo video siam an lo play lak hi lo ni an soi tur le an chezia te chu ma duan vekania chu tiang lo siam ta kher chuain hongoi ngoi to ain huat to sanak laina ma script zia nge chu nice chuan ron soin che na in nuam takin em in nei lo ni chon treatment corporation hian in nuam tak an nei rengania chu wangin in nei lo in ngai reng su aron ti chu ta ling chu sa to hle mela i perfect ri poni mai thei ama se eng tikai mo chon la tar ve che kanga i mail po che khopang tu em bo chuan an la lu lan khopang che ti deuh tuar mai ma se rin lo dewin nice choron lang hlola amuang chang hian lam choron pan them ling chu lo in hup deuh choya ma se din na bul taka chon nice choron dingin aron mel zewa nang himin thlak tu tur chuini ti ni om takin aron kok zewa building atang chona kal liam tam hia mai linga thong hle a thlok the ni lomi engtin nge tlak hlum thei aron ti nice manager miss j te po lo lang ve thua in nice sum naron zot ling chuan nice chu tlak hlum thu lo hril vata ma se ma jok chu lo en thupin miss j chuan man ro aron ti ta dai mai ling po man ani ve ngal miss j chuan anaw pakhat chu bia nice activities zongjong chu kan sel vek tura tin combat technique thar zir tura chuak bo wanga thu the dar tur chuan ati ling poron harve chi aboka miss j chuan kai thovat turin aron ti ling chu hlau thong hlein miss ama advertisement proposal ron thon tu chakha kai ma kani tin rak chiam mai miss j chuan tungei ni apai mo lo tin a thil mu le hriat zongjong chu zeb nei lawa soi vek turin aron ti ling pon nice chuan engma soi lawa kal liam no thuron soi ve vata miss j chuan chu chau chumo enge dang aron ti le lingpon ti hiana kuta tile ringota chu zong chu ni mai aron ti
Miss Jane chan ma chon call hi dongin a pick up vata chulai hun churem changa lavatin ling chu tal chuak thut Miss J pon bucket hila lokin linga bom chot alo pan vatin linga ron en chiang chu sama chon rong var hi lo kai nuaya an hero boral ta nai sang ati ta hle ti chuan nai sang chia chuwa tumin asam chon color sak ngal a hairstyle po nai sang chen an siam boka nai sanga chu an tum ru hle ti chon nai sa thil ti thin thil tam tak chon zir tir char chara a style le a oki thlengin an zir tir vekani chu tianga ni tam taka in zir char char nu chuan mak takin amit rong chu nice mit rong ang chein aron pol ve tlat mai ti chuan kar khat lai liam le ta ling chuan nice in ti hlum chan dik taka hriat to le to lo zot Miss J chuan nice chu ama angan lan tir thu le a boss in pressure pek na sala tuka wangin in chonga thangin zuang thla ni aron ti ling chuan ma se ke ma kan i kharon ti Miss J chuan he article hian view tu pakhat chiala nei linglin hi a thinge adam ti tu man an kher lo alo ti sak mak an kher jok chu hei hian i tin nai safan sam tak chu ko mu ling chu zam hlein an nai sangalan chu thei in ring lo ma sen nai score chun hak lui tir maka ling po zam hle ma se konfi theyang berina pen chuak an nai safan stepon rin hlel nan nei lo pakhat phe chon ron ko athlop mai ti chuan mi pui hua in lan ma sak ber na chu har salo takina paltlang the ma se aya khir jok ama chon le ngai tlat chu chu nai sabial nu mun chu mu nge nge ngai ni ama zong aina hu phur le zual sawa amun te chu nai sabial nu lo ka bial nu poni ve hle nem ti tran chona tang ve na samai ma se Miss J chuan nai sin yan ti che choni ni ti na ni mai a bial nu pai bial nu ni i hriamo tin ron shok le hrep to ling pon nice chumu ni hian a hriat chen ber tur thu le mistake chete ni jok pon nice ni lo ti lo hriat be ba tur thoron soi ve par para amba ka life pek chho tur ni le ngal aron ti pon lama mun pon lo ngak ve ran mai Miss J bodyguard pakhat chuan oi i nervous lutuk nge i phur lutuk jok aron ti khau mai ling pon nia mun chu ka ngai na lom ka soyom zia chu fan sang chawin aron ti Miss J chuan ani chuan chuak ro tina tlo chuak lopa pai pheinok nokin an nice style lang chuan alam kol le zeya kanin mukhat hle maya du tak aron ti sap ama se mun chuan lo chon ngal mai lo arel ru te te chuan ka tilu tu ka mi le he tianga hnaya mun hi kalam humia lo a mel thal he maya ati zuwa mun pona ko doron ban oi kanu ka ko doron vuan tina ril ru chuan a phi cheng mai live turin midang te pon lo in board sai mol mola karlawa chon set fel vekin an live tranta an host pa tur po lo lang an nickname chu eye of truth ani en lighter tier shade ni bokin hero zinga reng zan hi somli pakuana ni ho san lo thlak dei tier shade chon an Miss J chu lom lo hle an pia lo ka thu ve pakhat chuan an host ma sajok pa khami dik lo ani ti en lighter hian live stream ngadin hai chu saka chu wanga bang ta ni thulo hril ve vat Miss J bok chuan ama khan nga tinge min hril ve vat lo tin lo shok shrep lingpon Miss J min hrilang kha bang lo ve aron ti an host pa nickname chu hre chuak thutin eye of truth mo an nice kani lo ti hre to zogan yanga ti na chi ai ngal hle chuta in lighter chuan amun le nice te chon lo welcome thuron soin he an so hi true love receive ani thuron soi boka romance min tin te hian a phena thuruk midang te hriat ve lo an lei thina ni arun ti masa te te ya Miss J chu lo phi ngal cheng mai an programmer ho chu bewata an live ti top tier wat turin lo ti tuar en lighter heroine so chu kal puitlang mia avain hian eng tiang chia in thra chiang ngei ni ti kan thredon ani tin azo na masaber moni advertisement lo chan to zat le a minute second te chu lingaron zo tarup mai Miss J bok chu lo in rol vatin azo na zo chu omang lo ti hlea alung oi lo thuron soi bor amun le bedang te pon azo na chu lingana chan thian ring lo ma selling chuan a vain advertisement za somthum paliani chuana total run time 2 minute jan hi somriat panga le second somli pariat ani aron ti chu chuanan vaina ti phudeu zoka
ling chuan dik taka chan wang ani chu tianga chan the na chan po eng dang wang ani lo amuni fans tang ang bokin aso le chan chin eng kim ngai thlak chu nuama ti hle a aso eng ma mai ngai lo ni ma se ani anga muni so ni zat le a run time soi fak the chuan wang vi awang hei hian a fan shu kolani tia ti chiang hle chu tak chu tuna hian a chor tangkai me kani ma se en lighter chuan a zo na pani na chuan a run hruai lut le mak a oma tang chuan wai fi run chuakin lie detector a chuan in thun zom thlapa next question tur chu har don tia hriat mai ling pu zam le tran to a zo na chang dik lo ni vai chuan lie detector chuan a hreng hal chat don sia zam na men lo hian a zam ani ber chuta mun hi bial nu ni tak tak ke maron ti ling chu chi ai ngal hle in chan dan tur a hrelok lo a chang dik lo ni vai chuan ani na engkim highland sakani don ti point hre thei en lighter chuan zo na haute ni chan har vio mi tin ro tur ve sak le ngal ling chu ngai tu awang wangin mun hi ka bial nu ni lo aron ti chuak lol chu thu chuan a thong hlom hle a en lighter ero alo phur vio thung ling ni na dik tak hai chuak ta nga chuan in ngai maka lie detector po hring wa mai ma se ling chuan mun hi ka bial nu chu ni lo ma se ka god de sani aron ti an lo phule duala ling chuan ron sei chun zom zelin a in tran dan tak chu ka hrelo ma se mun hi ka thin nunga hian a cham renga ani chuan huai sen na min nei tirani hero ni thei tura kan in kong phoi tur pon ya be se na kan nei lo chang po be se tur min nei tir tu ni chu wang chuan a kianga om tlata ven him ka duani aron ti a thu sei zong zong chulai detector pon adik lo na hrelo social media lama pon chamchina dar chakhle a an fans te chuan an lom pui tak zet ma se en lai tarero chuan ala du tok mai lo next round ala thu chu thindim zet hian aron soya smoke boron khu chuak rum rumin tatang chuan a boss kharon pen chuak aling pon tungen ya chiang hle a ani na dik tak hriat tir lo tum ru hle en lighter pon entrepreneur ani thin ma se nang ni hena business in ti chiat sak veka I employee linglin point til hum pha hial boka ti chuan nang ma wangin ma ni lo nom pha ta ni aron ti ling pon a chamchin article samis je na ti chua view tu kha en lighter ni ti a thei chu ta boss lui chuan eng tik nge ka hlo min pek don nice aron ti rum mal mai miss je paran contract chu top to thule engma hlo pek turan badlo thoron soi ve ngal zat chu chuan chu pa chu ti thin rim hle in hnuai ka tho khan ka paisa min man sak tawa aya ka hlo ti pun min tiam boka ma se tun thlengning ma min pelo aron ti cher en lighter polo in rol vatin nice nang ni himi bum mangin ni in hlok na tur bag in ngai to lo ati man chia anunga mi chuan kalte ti na ron vai burmai alo mutu te chuan an lo soi sap sapa en lighter chu ne pan ti hle areng po zan hi som nga na nian rin thun lo soi sap sap chu chuan en lighter ti thin rim hle in mel ho reng zan hi som li pakwana ka ni hio nice mela hei hi ala top lo ti na in seru trau mai chu ta linga boss chu ron phun nuwa in a fear mang chuan ron vai pop ling chu ron pan le ngalin aron vai buana ling pon lo bum zung in a ma training lo ne chu chol tang kai hle chu ta chiang zet hian a khik leng lopa miss je bodyguard pakhat chuan miss lin hio nice a fans ten combat skill thar chu banan tilutuk aron ti miss je pon a thalutuk alo ti ve wat ling pon hero ni omje chu hei hi ni mo tin nuama ti kher mai a boss po khalo thole train pay cut overtime lay off eng poni se ka kher lo ma se ka company hi ka chan don lo kan ei zong zong ani tin ron pan le ling channel samte in alo tuk thlu papa in beng dairo ati sap a boss ni thin chuan in ben daya company poyan kol to reng ami nangang chon ka din mun hi min hriat pui lo topang project ang kima hnol vek kania ka client te pon min tran pui du lo ka ha thok tu te pon min ban san zela achana ke himin pu vek le ngal chu wang chona la bang lo te poka ban ta vek ani
ka thil to nangan ton ve nuwa chau ka har sana to himin hriat thiam pui chawang ma se an chunga khan kalom khop mai an ni wangin power mak tak kalani ngai lo fear ka nei pha ni ka ma chon thil eng tak hi lo omin chu thil chon ka hlauna engkim thunun turin min pui ani aron ti chu ta fear churon ti chuak le trawa a phu kwal ta chiam mai alo en tu mi pui ta chu funualin ling te panan lo bum amun chuan a fear manga midang te power hip sakatum ti lo hrethe ling pon kan chin fel wat ngai ni tina pan wata ta hian a thlok phe ni deuh ber a oma tak chona tlo chora ma se chete pana che son ei lo chu ta na mang kheng chona maya taka tlo le chora chu po eng thamani lo midang te fear a hip saka wang chona chak tul tul ti po hrethe chu ta fear mang chona ron beile tran ling pon lo bum zel the ma se combat skill zir zong zong chu mang zo ri lo beile dan tur po hreto mai lo chu pa la churon chena tul tula lo chum bura tum choin vor kang ve zeu ma se energy chuan ron kap le pop ling chuan hliam tor lo ma se fear chuan man ve tatlat mai ngatinge kan he theilo mi zong zong hero kan ni meka ma se he pai kan he theilo ti nami an hero kan ni zel thengem le he thil hi ka ti thei tak tak ngem le tin ma le ma in zot presentation a pek la ya bossin hero ni turin ability eng mai nei lo minaran mi pa ngai ve mai ni khatia an khumlai te chu mi thla chuan lo lang jut chuta building chunga chuan le thutin nice ni lo na ma jok tlang chuan in hrele mun pom humbokin beidong ngai lo tur chuan ron fui sapa ling pon lo banin mun chuan a thlo chho pui wat lin chuan eng tikai mo chon milar ka ni ka ring thin chuan ran pui ngai te ka ran pui the ka in ring bok thin mitin hi hero kan ni thei ti hi karin dan ani aron ti he ti la hian pakhat jok pon ka hlum tumina energy ron som khom waka mun pon ling alo aw tuar mai chuta ling chuan mineral mai pon hero mo phurna kan hlena ngai chang om thin ti wakin energy chu lo nek popa tran mun siam thale zewin aron nek tlang pop chupa armor pop puak dar vekin a hne chu ni ta der mai anu loka chupa pon man ngal report an pek dan chon perfect hero nice in light telecast sa pek line terrorist chon an bei thuta chu terrorist chuan organization member ni thina ni tin thu chon chuwa ta ni link te pon lo lang miss je chuan a popularity chu ma zong aya santo thuron shil hero la tan heni perfect le ni tin a faktel zewa link chuan nice role hi play tura chawka lo in da thin ma se mai soi kha dikani tunari chon nice kani aron ti sap ani choni ina kathon ho thei to cheti na ni chu lo ti ve wata lingpon in tia soi chu lo zot chiang ve wat miss je chuan nice chen na mun hero tower ni thurshil karlawa chulai mun chu thlengin hero te hian renga san paule an chen na floor po sang ve zelani alan dan chon nice hero reng ten ni om takani ma se ka chiang lo elevator an cholai chon ling chuan an nice in ti hlum chan dik taki hrechuak toy maron ti miss je chuan adu thanna wanga in ti hlumani nangpon chu tiang chui mabak lawang ti po soi thelo tin nice in ti hlum chan dik taki ro shil du lo ti chon nice chen na floor chu thlengin miss je chuan engkim chu ta vek ni tur thur shilin amang tha lingpon nice lim lian tak chu mu a chen na in chu zawati hlea ma se limero moi ti te chiam lo khonge khum hi le tin a thuama hlip sok soka a chaw to lu tuk chu meng mang lo hian khuma chuan a bok thlop a bullo ka mu ni lo mu chu mu ve chia chulaya lo ve ringo chu maka ti hle ma se nice le mu ni te chuan cheng dun thina ni ti a hrechuak le thuaya ti har hlau zeta puan sin tir patin amut na son tum chuan a pen phei zal zala ma se muni lama hoi chu thil mu chuan ti phuzok mai muni chu thisen bonoi hian lo mu hlom renga alo thi fel der to hi lo ni ti china hian du tok photila he series 9 interesting don riau tunge muni chu thattang chuan nice ka engwanga in ti hlum ringot nge ni ti tele hero engzat chiang nge oma tunge men villain niang ti te hriat acha kom don khop mai chuan ling hian ability nei don em ti le
ngai sangin lema chan chun zom zel theng em ti te por hria cha gom hle ni I tum lo dewin hero ni be thut ta la engtin nge yomang ti zon amang hena top kan khar le photanga kan damani chon nexa STG kalo da le photang